Aw thlirtute chivei vek ule awi vawiin chu ah buarpui lama kan pu a rawn zin chho hlauh mai a damlohna eng emaw neuh neuh vangin chumi chu a chance ah lo la in hei hei hi ka nu nia pi Hrangchhawni. An ah kum tam tak kal ta han sakeiin a lo ti buai a kha ka youtube channel ah chuan in lo hmu tawng a chumi chhan chhuak tu tia ka rawn sawi pu Vingur chhawnah kha rawn leng hlauh mai a ani hi kan hriat thiam kan hriat theih dan tur chuan a sakei cheng hlum tu pi Zadingi ah unau nu pasal kha a ni a eng eng emaw thu ah hriat chian loh la inphum ru te awm takin khami an sakei ina an han. In zui an a inngur vel boruakah khanin sawi duh te a neih tai ngate hei thingpui sen dawm paih ni hei inkawm mai mai teng kan tia kan zawt chho ve hrim hrim ang e a ni leh han inzawt chho mawp mawp ta mai la khang hun lai vel kha engtik kum chho vel nge kan ni ang aw. E a ni maw khang kha Nia, han sawi chhuah hun hi kan chak deuh thin a, amaherawhchu thu leh hla hi kan thiam loh avangin sangkhat zakua 75 March ni 15 em kha aw a tarik ni tak kha chutiang bawr chho chu nia chu chuan kan sakei intawh Ni chu a ni mai a, kha kha a chhan chu Tuarpui lamah hian ka pa te hi an awm a, keini kha Kawlhawk leh Buarpui inkar hi aw khalai kha kan sawi lawk ang a, Kawlhawk leh Buarpui inkar hi Mel sarih tih thin hi nia mel a mel in chu chu hmanlai mel aw hmanlai mel aw kha kha a ania chutah chuan zingah chaw ei lovin zing chawi hmain kan zing chhuah a kan kal a Kawlhawk khua atang chuan ah sakei kan intawh na chu mel li A tling lo hlek ang chutiang vel chu a nia. Chu chu in feh tur kal tihna a ni maw? Eh ni love a buarpui ah hian eh ka pa te hi an awm a hei ka ni chhawni te u ah upa ber pathumna hi a nia chu chu ah ka ni chhawni te nen ka pate te nen hian Kawlhawk ah ah hruaikhawm kir leh bawk khawhlui ah khan kan kir leh a. Chu chu pu berin va dah phei ro a ti a, buh hak tur kan va dah phei tur kan zing kal a ni e. A ni chu. A ni leh kha kha engtin nge ka nu kha engtin nge a han zui sawi han han sawt ka chho duai ta ila. In in kal hlat a mi? Amah a lo han kal fal, i lo han kal fal vak em mi hotunu? An phur an siam tha a, keimeng ka lo han kal. Eh eh aw. Chu chu a ni leh i lo han kal kha a zui ta che tihna a ni ta a, hriam hrei Kha ken in nei lem lo. Eh ken chu nei ve bawk e, chempui te chu ah mipa ta te chuan kan keng ve bawk a, ani kha phur kan han siam tha kha tia kawn hi a ni a, kawn in ep hi a ni a kawn chuan a lo han kal hmasa keini kan phur siam ka pate nen chu hei ka pate unau zinga mi tho kha a ni a. Chu chu phur kha kan han siam zo kha. Kan in tan leh chiah a, ani chuan ka pate chuan dawrawnin a phur a, kei chu hmanlai buhfai bag, quintal bag kan tih ang buara kha tawn tawnna khatia phur mai kha ka nia. I phur kha keuh thla ah khatia eu thlak mai theih kha a ni a chuan ka ni lo han kal hmasa ta chu ah ṭe bawk a sakei lah hram ring bawk huk dum dum a ti khan a ni ṭe eh tlan vat rawh a ti a chuan chhan tur chuan ka tlan ta ka phur te eu thla mai thei kha ka ni a a ni chu keuh thla ve mai lovin kawngah kawng chhak lam ngheng a tun A ngaih avang khan a rawn muang a, ka tlan ta char char a, tleirawl thau khawh lai a ni bawk a. Chempui chu ka phawrh a, ka tlan I hlau em? char a. E, hlauh ngaihna a awm tawh lo hrim hrim chu laiah Ni chuan. ni han nih pui hrim hrim kha in tum kha chu ni tawh mai a ni maw? A ni tawh mai e, bak chu thih chilh kha kha a ni tawh mai a. Chuan han pawt chat lo i tlan chho a, i au chho pah nge tikhan chem kha i vilik chho fua fua tawh mai nge mau te i khawng ri em eng nge thil hlauh i aw ringawt kha lo hlau lo thei ta engtin nge kha kha nangmah kha an han insaseng dan kha aw. He kha chu nia a ka tlan chho a ka au tho chuan ka hria a chuan chem te chu phawrh ngei e chuan ka chho tlan ngar ngar kha a kan inkar hlat zawng kha ngaw rawh kan sawi leng a meter 25 vel niin ka ring a tuna mitthla a ka teh dan pawh hian chutiang vel a inhlat chu kan nia chu chu kawngko awm lo kha nia kawngko awm chin a a han kual kal chho tur Kha kawng chhak lam atangin sakei chuan a rawn nawr let thla ta a ni. Chu chu ka a ni rawn ṭe bawk, kei ka tlan sakei lah hram nasa bawk. Chuan ka tlan ta char char kha an lo indin chilh a, kawng ko awm lo chinah khan tikhan a ni a ding kawng fai chinah Zip road tih kha nia chung lai chuan zip hi a la kal a kal ve thei tawh a, chu chu an indin chilh a, a sakei tak chu ka han hmu lo va, chuan kawng sir lehlamah kum thum tul ang hi nia a thelh ve deuh lai te chu awm ve a, a hnim sut thlek sut hnin thlak zawt zawt te hi chu ka han hmu hman a, chutiang chu a nia a insaseng ve mai a. Chuan an in a phur kha a keuh mai chin bawk hek lo le. Dawrawn a phur kha nia haw ang ti mauh sia thlamuanna ber tur kha kan haw pui leh mai a. Chutiang te chuan kan han kal a, khalai tak boruak kha chu mahni lamah chuan sang ve tak a nia hlauh hi a awm lo hrim hrim a, tleirawl chau khawh lai a ni bawk a. A ni leh maw? Sakei khan zui satliah chu ni lo ni maw? Seh tum ngei a ni in i hria em? A seh a, a awm lo ila chuan a seh ang. Awm lo la chuan tah hian thingpui kan inho dawn miah lo tihna kha a ni mai. Kei pawh hi ka piang dawn miah lo tihna kha a ni ta chu a ni mai a. A ni mai e. Ngaw rawh. Lawmthu khami bik a han lawmthu tawi te han sawi teh. Lo thei lo kha ka chu lawmthu i sawi tho anga tunah hian a tharin a social media kal tlang hian i sawi hrim hrim a ngai tlat. Khatia in han chhan chhuah kha a ropui tunlai ni se chuanin medal te pawh An dawng anga Delhi ah te pawh lawm an an pe mai thei. Chu chu khami chungchang kha lawmthu tawi te em hi han sawi sak teh. Nengura min chhan chhuak tu hi ka vah hmasa ber a nia. Chuanin ka u Rothianga nen chuan ih an phur siam tha kha ka kalsan kha. Ani chu phur nghat Tin, a rawn tlan ta tikhan a rawn au a, sakei au nen kei ka au bawk a tikhan sakei kha a tlan chhe ta nia. Kha kha a a nihna takah chuan Pathian vang a ni hrim hrim a, Pathianin min chhan chhuak turin A dah a ni mai ka ti mai a, a nihna takah chuan. Khawi maw inchibai lawk teh u, khawi inchibai lawk a, inchibai lawk teh u a, a va han ropui em tichuan a ni e, chuanin kha kha ni e, a lawmawm riau tih kha ka rawn sawi thar ve duh kei pawh, ih khang lai hunah khan sakei kha a tam hrim hrim nge mi ar te la in emaw khang lai khan mi vawk te seh bawng te seh ang khan thawm a awm ve nual e. Eee awm teh reng mai khang lai te chuan khulai kar te chu ngawpui ang vek a nia maw ah sakei kut hrukna awm dep dup nei tuk hnu hi a awm reng mai mawle nitin mai hian ah kawlhawk atanga buarpuia sikul kal te pawh khatiang khan lang lo deuh hlek kar khat vat Chama sikul va kal te pawh kha an awm thin a, khang ho pawh kha ah tih thaih chiah loh hian hlau thla bar hian an vei tawn ve reng alawm khi kan thianpa Pu Dengchhuma fapa te ang te ho te phei chu ah an hmuh. deuh thaw reng mai mawle chutiang khawp chuan sikul kal kha thahnem an ngai a an lehlang Biak thuama te ho khami sawmi tuna Aizawl Chanmari Laipui tlang cross hnuaia awm sawmi biak thuama te ho saw i tihna a ni maw? Ni e aw saw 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 ho saw kan thiam pa kan kum rualpui deuh kan kawm ho an nia ni chu sikul kal chhunzawm an nia keini zo hnathawk in kan Tuna SDO pension ta saw maw? Aw sawmi Chanmari Presbyterian a sawmi koh an upa saw a ni ta tiraw tunah chuan a ni tak chu a ni chuan vawk hniak zawn thla an tih ang deuh mai khan sakei hniak chu khawi lai ah chuan a awm ve nual dawn nih chu. Khawkar ah thlawng lai angah te chuan e tam lutuk mai mawle chutiang chu an khang lai hunah chuan sahrang tamna hun lai kha a ni ve hrim hrim mai ni. A ni tak chu thu dang daih kha mi han kan kal daih lawk anga i Pi Zadingi khan sakei kha a chek hlum ta, sakei kan sawi ta rau rau bawk a. Kha kha engtik kum vel nge ni kha? E, khang te kha nia han sawi tur hi I zuk kal ve mi? Kal ve ngei e, Sangkhat pakua 78 a nia, a ni leh thla kha ka lo hre lo va, keini ho Buarpuiah chuan chu chu Buarpuiah khan ka awm phei leh tawh a ka pa te hnen lamah chuan Kan yma kan hnatlang a, chuan yma nge ni sport ka hre chiang ta chiah lo a, thil han chhinchhiah tur hian hun a lo kal rei tawh deuh hlek a, chuvangin ah hnatlang kan nei a, kawnpui wash kawnpui buhfai kha ah buarpui kudam an rawn zen ve avang khan buhfai la tur an rawn kal a, ah kha mite khan Pizza ding i sakei cheh hlumna chu an rawn pal tlang chho a, khawkar kawng tho a nia thingphurhna kha. Chu chu an rawn hmu chho va, a rawn tlang au thla lauh lauh mai a, kawnpui pa tlang au pa kha buar pizza dingin sakei pui a chek hlum a, Pa hovin pawn fen fengin zawn tura chhuah tur tiin a rawn au a, e kan ti a, chuan In insiam nghal chuk chuk mai ni maw? Kan bang a, kan hnatlang chu kan kal liam thla ve mai a. Pawn fen chu in feng em lo ang a. Pawn fen te chu nia feng ta em lo ve, kal hmasa ho a hre hmasa. A damdawi in lama hre hmasa ho kha medical ho kha an lo zu kal hmasa chu chuan a sakei ruang chu an lo hnuk chhuak chho tawh a, hlang tur vel an lo la a khat chuan kan zu pui zung zung a, hlang kha a zawn chhuah na tur siam na tur hmanrua kha chuan an zawnna he thau khawh lai leh thazat lai ni bawk a nuam ve tak a ni khang hun kha. Chu chu nia kan ngaihtuah a, a sal a lo zawng hi ni pasal tha riau ka tia i zu kal ve hrim hrim a te kha i a pasal tha dik tak a pasal tha thianghlim sal a lo zawng a pasal tha rilru thianghlim van nei a mi chhan chhuak zawngin maw chuanin i Thil dang daih ka rilru a lo awm a, kan in ka inbuatsaihna ni miah lo a, min chhang ta la hotu nu hian ih a dik chiah chiah loh pawn a pawi lo a kum tih ve ih hemi pa hi ka pu Roliana ania ih a u chiah a ni ta a ni ih ka pu Roliana khan eng nge kha sazuk eng nge Sazuk sazuk maw sazuk kha a awk a kap. Kha pawh kha eh ngaw rawh kha lai te kha i sawi dawn chuan maw sawi chhuah ka duh tlat. A kum tak kha ka hre lo fa kha sazuk kha ka pu nena kan kam a nia chuan a zang si dal thei tawk lek hi ka nia a kuai anin a ngul kha chuan a zang si hi ka lo dal a chuan ka Ka eng lo ta ka dal thlap a, chuan ka puiin a val a dah a, chuan a siam a. Chu chu a awk ta fo vang nge a nih chu chu nia naupang chhia kan nia ka hre thui vak lo a, chumi ah chuan a awk ta a ka pa Pi Roliana khan ah sazuk khan pu teng a tia. Tlawng he lampang a ni maw kha? Chu chu buarpui atanga kem engzat vel nge niang? Ti daih teh ang. KM a KM zawng ang chuan aw KM mel a mel khanin mel li vel a ni mai a, ih buarpui lam kawt chhuah a nih avang khan buarpui nena kan inramrina. Ah a inramrina mual saw Kawlhawk ram chin kha nei a ni a, chu chu kawngpui tuna kawngpui atang sawnin ih lungvawm phak lek a ni. Ih chulai thang awhna leh thlam te pawh chu ah a hla lo. A rawn pu chhuak chho zak amahin tih kha kan lo hriat dan a ni ta. Chu chu ni ta tur a ngai ta chu amah pawh sazuk te chu ih bawng tiat ang kha kan va mit thla la pawh bawng tiat kha a ni mai a. Chu chu a chak zia tur hi ih kei hmun Hmun nga phel taina hmun khat pawh kan pu zo ngut dawn em mi chhe kha kang thleng chhia chawnglai chhuk chho ramhnuai a vah vaih pui chho atan chuan ka pu kha a lo van chak em tih kha tunah khan ni leh a ki mi khami khu tunah khuan in la ta rem kha khu khu chu keima kah ve thung a ni hlam meuh tunah in la dah khu tawh khu khu aw sangkhat zakua sawmsarih leh pariat kuma ka kah a ni ve thung a khuna a in Na a ti. Ka neih khu chu khu aia chal khu ah heng lai hnaiah hian ka an la awm lo reng reng a. Ke zin zat vel nge niang? E a nghawng tum hetia a nghawng tan tum khat kha Pu Chawngtluang kha pa chak tak a nia a pu zo tawk a ni. Chutiang chuan a nghawng tum khat chutiang chu lian tak a ni. A sumin a sum khan kan sum ta a sum kua leh tlem a nia, sum kua han tih tawh chu lian tak a ni. Bawng chal se tuai kan tih ang hian bawng chal hi chuan an khan lo mai awm ang aw tih tur a ni. A ring chung tana pawh ke hi 30 ang velah ngai ngai vel aw. Chutiang vel chu a ni aw. Chu a ni mai dawn chu. Chu chu a nia, lian tak a ni. Ka sazuk kah ang te kha chu a chal a chal lamah chuan Helai buarpui chheh vel hnai angah leh khaw hrang hranga ka kal pawh hian a ang tiat anga ki zar tha leh lian khu ka la hmu lo hrim hrim keima ta a nih avangin ka fak pawh a ni lo. A hmu tawh chuan mak an ti zel. Thlirtute i tuna thusawi kha A proof tur a la awm a, Buarpuia in kal anga kawnah khuan Pu Vi Roliana te in a awm a, amah hi Pu Vi Ngurchhawna a nia, fapa a ni ta. In zu kal anga an inah han lut ula tihian a lo phar duai mai ang, hei kan heti chen hi ning chu, chu chu an hun lai khan sa hi a lo tam em em a. Tichuanin enge han inzawh hmaih leh sawi duh riau, sawi duh helam pah hi sawi duh i nei em? Ti daih teh ang. Sawi hmaih dang te eng nge kan nei nei lo maw? Thingpui te kha in zo tawh maw? A nih leh nang eng nge sawi tur eng nge maw kei pawn zawh tur ka lo ngaihtuah kan ti chawp tuna kan ti hi kan ti chawp chuk chuk mai ni engmah inpuah chahna leh eng nge a hmuhnawm tur zawng pawn kan rawn duang thiam chuang lo va kan rawn ti chawp chuk chuk mai ni thlir tuten min lo hriat thiam. Kan duh tak meuh a ni. Chu sawi duh. E he lampang hi chu a kei ka hun lai khang lai kha kan sakei tawn nia ka ni kan chhan chhuah kum te kha chu sawm sangkhat chakua 70 leh panga kum a ni mai a. Khang te chuanin a silai te a la awm em em lo bawk a. Silai te 80 sangkhat chakua. 85 kumin licence te a lo neih chhoh ve thei a tah chuan kan nei ve hma a chumi hma inkarah chuan kei hian kei mah tak erawh chuan rifle hi ka nei a ih ramhnuai mite tah hi ka chei tha a ah Mark four hi nia a mu hi zanga ka nei tel bawk a chu chu ka nei a ka kawl a chuanin sahrang ih ah forest lam te pawh hian min lo beng lo chhungawng sela sakei lampang hi chu ah ka that ve fe tho pali panga hi chu ka that a ngei ah a kah in ka kap bawk a ih. Ka sakawr sehtu hi keipui pathum kan hrai hlum bawk a. Chu chu chung hun kum velah tho chuan ni maw? Chu chu 87 tih bawr chho velah khan keipui lian a chu kan hrai hlum a. Tin sakei te neuh neuh chu pathum chu ka kap ngei a, chung ho chu a ruh hralh theih hun lai kha a ni a. Nia hei nia forest lam ho pawh khanin thuhmunu tur angah min ngaihsak sela, tuna thu thar ang tur angah pawh min ngaihsak lo sela ka duh a. He lampangah hi chuan nia a sa han thah thu ah hi chuan zuk chal leh zukpui leh sakhi hi a zat chiah ka hre lo a ka sa khi kah hi sanghal hi nghalchang hi pathum ka kap a ah kei hi nia mi mak sarang ka lo inti ve a thian te leh khu buarpuiah pawh khuan lo kal ula ah pungur chhawna hi ah lasi a zawl em mi a lakhi saw zawl dan hi ah han sawi teh u a ti ula tu tu te emaw chuan nia fiamthu ti tak hianin ah min ti mai thin a ah ka sakah dawn hi chuan kei chu ah inah hian awm vung vung mah ila ah ka hriatna hi ka nei ve mai a ah ka kal nawl nawl a ah chulaiah chuan sakhi kah tur a awm ang sanghal kah tur a awm ang an tih hian ah chuan ka kal mai a ah hriatna riau hi ka nei ve a I kut te chu thak thin em lo maw? I lu te chu thak em zawk chu ni lo maw? A sawi zahmawh thil pawh an lo hei chu a tak tak a ni a, chu chu ih ka thiante erawh chu ka hrilh zeuh zeuh a, hria pawh an awm tawh tho va, ih ah ka sazu hi a tang a tan a rawn khawh ve mai a, a hunah chuan chu chu a ni mai. Tan a rawn khawh a, i zuk a la ho te i zuk hmu mai a, i zuk kap mai zel. Mai aw a ni tak chutiang chuan ka kap mai a ni aw sanghal hi nghalchang hi ah ka kah ve dan chu ka chang chhuak ngai lo. Ka kal tawp a, khawiah nge a awm ang aw ka ti a, ka kal tawp a, chuanin ka thu leh hmiah a, chuan. I sazu kawhna lampang te kha a awmna lam a ni thei ngem? Ai, khatiang ang zawng kha chuanin i a lam hawi kha chu awm lo, ka kal chakna lam ang tur ni hmiang ka ti mai, ka kal tawp mai a, chuan i Sanghal erawh hi chu ka hnar hian a hre vek a, hei ngau te zawng te hi ka silai kenga ka kal hi chuanin an rim hi ka hnar in a hriat chuan chu lam an awm aniang a tih kha ka ka chhui mai a, sanghal chu a tuk hnu hi ka chhui hi chuan a bawhna tur a hlat dawn leh dawn loh chu a lo e ngei ngei ang a, a ek atang chuan ih mau pui tluk ti hian a zik zak ngei ngei a, chuan pheikhawk hlih vek a, chuan Iptea kan chempuiah kha chhing bet tlatin kan ak ang a, chuan tu thiam a maw thawk pawh thawk tawh loh tur tiang deuhin A awm hnai. Aw, a awm hnai tawh a, chu chuan ka kap ngei ngei zel a, ka hmu ngei ngei zel bawk a, chu chu ih ka hriatna thazam lo kal ve thin chu a ni ta a. A nih leh khami i hriat ang ho ah khan kah thelh i nei lem lo vem? A va fuh Ngei ngei tlangpui tihna a ni. A fuh a fuh a awm bawk a keima lam ih engtin nge ni aw kan chuan kap haw sawlh deuh vang nge ni kah thelh te chu nei ve tho ve ah amaherawh chu ka va kah fuh ta ka pawh hi Sanghnih leh sawm leh engtik kum nge ni aw ngaw rawh aw sanghnih sawm leh pa sarih kum kha niin ka hria a chu erawh chuan chu chu ka kah hnahnun ber a nia nghalpui a nghal changsa hi ka ei duh lo avangin amaherawh chu a kah hi chu ka kap zel a chuanin ih ka insem tir vek mai a keimah chuan ka hawn a hming chauh hian ka hawn a. Chutiang chauh chu a ni mai a, a pawisa hi ei ka duh ni ka tia, engtin nge ka hmuh theng aw tia ka ngaihtuah lai takin leiletah kan riak a, chuan chawlhni kan hmang a, ih October ni engzat nge ni kha aw ka ka chhinchhiahna bu ka lo hre tawh lo a ni tia sawi mai tur chuan chu chuan chawlhni kan cham a kan chhak kan thenawm a mi a rawn leng a inbial ko sanghalin a nawr e a ti a chuan he kan hre lo nih chu kan tia kan makpa hi ka chhang chiah pasal hi nena chawlhni hmang kan nia va chhui rawh khitah khian an awm ang khilaiah khian an awm han kal rawh ka ti a ka hrilh a a khai ka kal fuh lo vang a nia i fuh ang tah khian i chho ang a chulai chuan kawr te i va en ang a a kan na i hmuh loh chuan a chhak khi kan sam chhak khi awmna mai tur a ni. A nangman va ti zawk rawh a ti. Chawlhni ni bawk sia ka duh vak lo ni ka ti a. A va ti rawh a ti. Ka va kal a, ka phei zar zar a, a awm ngei e. Kan thlam chhakah khan an awm a ni tih ka hria. Ka kual ta pap a chuan ka let thla a ka zuk bih thla a ka kun thla a ka tum ai hnaiah khan lo awm a a phit det a tlan phei a a naute ho kha chu sumthum vel te te kha chu nia khang kha chu ka kap hman lo a a pui kha ka va hmu zuk a ding vung vung a LG kha ka thun emaw ka tia mahse 4.8 kha ka lo thun a a mawngkua ah va kah ka tum a chu chu ka kap fu chiah lo a mawngkua tak chuan ah ke hnung lam ke ding lam hi tliak a ah hetah a awm a ham hawngin then an lut a chu chu ka chhui ka um tha zel a ka um tha zel a chho zawngin a kal a pik lamah a kal ang tih ka hlau a ka lehkhalh a chuan ka lehkhalh chu a ding ta piah deuh a awm kha ka silai Hmangtute khanin a mu nen an lo dah pawlh vek che sakuh chan nana an lo ti a kha. Ka phawrh a ka zu thun kan thun leh kha ka zu kap a zo zen ngang khan a khut tual a a rawn tlan chho leh mi rawn phin chho a ka uai a silai ka thin per dan pawh ka hre lo a mawng lam ka delh zut tha mi tih zui bik tawh lo kei lah ka tawlh thla ka si lai thin per dan pawh ka Sanghal kawlh ve tak chu ni maw? Umm chuan mi rawn ti zui ta bik lo a, a phei a ka thawk lawk a ka va ti phei leh a, a kal thui peih ngang tawh lo nge ni pawh ka hre lo. Chu chu a ding a kawm khuar a vawi hnih vel a pir lup a, rawhum ka phen a ka va kap leh a number one hian a chalh ah chuan a a tal bawrh bawrh a ka tlan phei a a ke hnungah ka la ka nawr hrep a ka thin a rim lutuk a min phur thlu hrim hrim kha chu chu ka va nawr hrep a ka nawr chau a ring ruh kha chu ka nawr tliak lo niang chu ka ti mai a a pui ber kha a nia A ngaihnawm sumnga hle a nia chu pawh chu mai. A nih Nakinah episode 3 atan dah teh ang kha chu i thil sawi tur hi a tam lutuk a zan in atan chuanin tihian i kai tawi bung chho tawh dawn ila i sakei keimah hian lawmthu kan sawi zawk daih teh ang kha mi sakei pawh khan nakinah eng emaw sawi tur eng emaw in la inphum ru deuh teh lawm chu kan sawi zel ang a a tawp nan chuan i Nia hei ka nu kha tun thleng hian a la hla ka kan chhungkua chuan tian fiam nan tak hian kan la tun thleng hian a tawng te a la hlau maw ni sakei kha te kan ti thin ni chuan eng pawh ni se i lo chhan himna ah ti teh ang tuna la thu thei a la thu ho thei a min la siam avangin ah Pathian ruat Pathian mi ruat ka nu tana Pathian mi ruat i nihna ah lawmthu kan sawi ve hrim hrim kan chi bai ve hrim hrim ang cheng a chuvangin ih nakinah chhunzawm na kan la nei a chuan thlirtute ka channel hi min lo thlir sak zel hemi zawh a kan rawn tih leh tur chu ah Pu Sanga'n thlahrang a kap, a ropui dawn lutuk thlahrang kap hi a tak tak a ni chu chu kan la sawi duh rih lova ih kan la zep a ni. A rei tawh viau nain sawi hi a rem angem rem lo ngem tih pawh hi kan la amah boral tawh si chuan engtin nge ngaihtuahna chhungte pawh kan la dil ang chu thlahrang kap chuvang aw thirtute. Ka channel min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm em em a, min lo thlir zel dawn nia tun tum atan chuan mangtha mutui vek ule umm. A eng lo a kha.